Awle, thlirtu zawng zawng te chibai leh vek ule. Pu Editor, kalphung thar ringawt hi sawhthing chingtute tan chuan a lo fuh ber lo niin a lang. A ngaihna hria inti, hre leh si lo an ang tan tlat. Tun mekah hi chuan sawhthing ngah apiang an lungngaihna a nasa rih niin a lang. Hralh ral hlei thei rih si lo, a thar chin hun lo inher chhuak leh tan mek nen, ching lo ngam bawk si lo lai vel hi rilru a hah tak zet a ni e. Kalphung thar ai hian kalphung dik hi sawhthingah chuan kan lo mamawh zawk a ni e. Bai Sorkar thlira. Ka pu chibai le. Ram leh khawtlang leh chhungkaw siam that nana ka vei em em ka lo thawh ve leh teh ang. Zoram nu leh pa, pi leh pu zawng zawng te u, puitling leh lian deuh tawh te chu kan ti thei lo a ni maithei. Mahse tuna kan tu leh fa te tan hian phone leh TV ni lovin kan hun i pe tam zawk ang u khai. Lehkhabu chhiar te hi i uarpui thar leh teh ang u. Tuna kan enkawl dan ang zel hian kum rei lo te ah a rah, a tha emaw a chhia emaw kan la seng ngei dawn a ni. Kan inchhir palh hlauh ang e. A lo harsa deuh pawh a ni tawh maithei. Mahse kan hmangaihna avang talin tuna kan buai leh hah hi chhuan lamah i hmang lo hram ang u. Lalpan kan tu leh fa naupang te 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 hi enkawltu turin min ring zo va, min thlahthlam ngai dawn lo. Ka lawm e. Siam tharna duhtu. Pu Editor, a phek leh lam atangin aw. Kan ram leh hnam tluk chhiatna ah hian party hrang hrang te hi kan inmawhpuh vak vak mai a, an at vang nge an dawi zep hlawm vang niang aw ka lo ti ve thin. Kan tluk chhiatna a mawhphurtu dik tak ber chu Kohhran hi a ni ber zawk lo maw? Kan politician ho leh kan sorkar hnathawk a lian a te hian mahniawmna veng leh khuaah Kohhran hruaitu nihna pawimawh dinhmun chelhtute an ni deuh vek a. Engah nge Kohhran dik lohna hliah khuh nana politician ho leh thalaite nun chhiatna lai sawisel hi hmanrua an hman fo? Anmahni hian milembia sakhuate nena inthlunzawm, WCC nen an inthlunzawm leh thlunzawm loh hi chiangkuang takin TV leh chanchinbuah te hian chiangkuang takin rawn tarlang hlawm teh se. A inthlunzawmna tel zawng zawng chu Kristian atangin bang nghal vek bawk rawh se. Bai duh uluk a. Unau chhungkua inkhata cheng ho ngei pawh kan inhal fo alawm le. Unau hnam khat chhul khat chhuak inngeih lo, inti thinrim palh, intih buai palh chu a thleng fo tawh a, a thleng chho zel bawk ang. Mi mawl apianga a thawkna, khawilai hmun kilkhawra buaina kha a hnam bil zawnga lak loha chinfelna chang hriat a hun, a boruak tialtu ni lovin a chhem daitu nih tum theuh ila, Zo hnam pengte chenna ah kan duh emaw duh lo an lo awm pawn media zawng zawng thu leh hla a Zo hnahthlak te min thununtu chu Duhlian Lusei tawng a ni mek a, a ni chho dawn chauh. Khawi hnam bil tawnga YouTuber te an thu leh hla ah hian viewers ah Duhlian Lusei tawnga thu leh hla viewers a tluk ngai lo. Viewers pawh Mizoram bil kan ni lo a, Zo hnahthlak hmun hrang hrang, hnam peng hrang hrang te view a ni. Engang pawn Burma, Manipur, Bangladesh leh khawvel hmun hrang hrangah chi bil, hnam bila khawsa thei leh khawsak tum, ding chhuak tur tumah kan awm lo. Tlemin Zofa te hi hawi zau teh ang u. Hnam dang, hnam lian zawk, kawl leh vai chim ral a hlauhawm tawh kar a, mahni chi bing kalpui tuma indo hi a tha lo ve. CNA, Zra, Mara, Lai, Kuki, Hmar leh dang dang te an chuti kha ti ti a social media a YouTube a chhuah thin ho kha nangni ho hi in ni, chibing kalpui tum mi hek ching te tipun lun tu chu a chibila mi hek ching ho pawh kha unaua naupang zawkin a nu leh pa bula a u zawk a hek thin ang nen in danglam lo. In naupang chhia lutuk aw. Tin youtuber te pawn lo hria ula, a hnam bil hmer zawng hian thu hi a tlem thei ang ber chhuah han tum hram teh u, social media ah pawh mahni dikna hlir sawi tum ai chuan thu hnuai rawlh a, Ngaihdam diltu nih hi a huaisen a, inremna tur a ni. Thukhuh nei lova. Pu Editor, ka thu rawn thawn i lo chhiar chhuak ve thin a, ka lawm khawp mai. Hei, tunah zawng chhangin ka rawn thawn leh ringawt che a, lo ti chhuak lawk lo mah la a pawi lo. A chhan chu ka inthlahrung. Kan thu leh hla te a nawi ve thin bawk si a. Aw le, kan thu hla lo ngaithla ve thin ten, tuna kan sorkar hrawn mek zpm an tih mai tan riau anga min ngaihtheihna chhan tur nia ka beisei tlem ka han sawi teh ang aw. Politician ni mah suh ila, Zoram thatna duha vei ve em em reng mai niin ka inchhal ve tlat a, chuvang chuan tuna kan sorkar hrawn mek zpm party hi kan Zoram siam tha tur hian Hual awm bera ka ngaih avang leh beiseina min siamtu a nih avanga tan riau ta ka ni pakhat a. Tin, an policy leh reform an kalpui dan te hi ka lo beisei ai daihin an huai ka ti a, ka fak lo thei lo a ni. Campaign laiin thil tum tha tak tak sawi thin theuh mah sela, a tak taka an tih ngam ka lo beisei lutuk lo thin a, amaherawhchu hei tunah sorkar hnathawk aikal lak tih tawp te, CBI General Consent pek te, thlai thar leina tur budget a dah te, State Level Monitoring Committee hmanga hna en dik te, chu bakah Comrulization and Zoramchhanization of Contract Works hnuai bo te, Granting of Special Compensatory Land to the Lal chhungkua te, The Monopolization of Contract Works to the Father and Son without Holy Spirit leh Thil dang tam tak nuai bo duak duak an ni ta te hi mi a nileng leh a bungbu zawnga thil thlir lui tlat thin te tan lo chuan he sorkar teh reuh hi han fak deuh lo chi zia zang a ni hleinem mawle. Dawn vela lunglei. Pu Editor chibai le. Assam Rifles te insawn chungchangah hi chuan MPCC te hi chuan sawi ve tur an nei lo hrim hrim. A chhan chu an hotupa ber khan sipai te hi khawpui atanga insawn chhuak an awm ngai lo kha a ti hmiah mai a, chuvang chuan hmalak vena tak tak hi chu sawi ve tur an nei lo chiang khawp. Mnf ten Assam Rifles te insawnna tur hian hnu hma an puahchahin hma pawh an la teh meuh mai. Mahse a saseh tak tak thleng turin an theihna leh thlen chinin a phat ang ang si lo va, kel sakanna bel te nen lem ang an lo der khum mai mai kha a ni a. Tunah a ngaihna hria leh Central sahua ta tak kan Chief Minister Lalduma chuan an tum ta sak mai a, kum 38 dawn an lo mu tan dawhna chu kum khat leh thla hnih lekah an kelsa kanna vel leh ata kanna vel nen an chhuak dawn ta a, an va inang lo nasa mai vel e. MNF ho hian Kan tih a ni pawh ti 70 mah se, mipa ngai chin chuan an ei tak tak ngai dawn lo va. Zpm sorkar tih chhuah an nih zia pawh kha Home Minister Amit Shah zin a sawi chian em mai kha mawle. Chief Minister Pu Duane pawh hi a nek pha lo lutukin an chim chin hi a insan hleih lutuk a nih hi. Ka pu Saisawm kap tiin tui takin mu ve hle hle tawh mai teh se. Bai Khawthlang pa. Pu Editor ka lo au ve leh teh ang. Ni 22 March 2025 tlaia Sangsanga pu intiin zpm an sorkar leh lohna tur ka hre lo kha a rawn ti ta mai chu a ni a. Zpm sorkar hi ram inrelbawlnaah chuan an tha thawkhat viau a, mahse kuthnathawkte bawk hi kan mangang chu a nih der hi. Zpm sorkar kan duhna chhan chu Sawhthing kg ah cheng sawm ngaiin kan lei ang an tih kha zpm party candidate te kan vote hlu tak kan pekna chhan kha a ni a, mahse tunah hrih hi chuan keini lam chhip leh a chhehvel khua te chu Sawhthing hralhna hre lovin kan mangang ta mek a nih hi. Sorkar lam ten min rawn ngaihtuah ve deuh teh se, kut hnathawk te kan ril a ṭam ṭan e. By Aizawl South Tree Val. Pu Editor chibai le. Hun rei lo te kal ta kum tir lam deuh khan thingtlang lama lo neitute sorkarin ram tuk thla chawhnu lam deuh atanga thlai thar leh an tum thu an puan lai khan an nghak hlel lutuk a, an lei loh leh mai kha an hlau em em a nih kha. Engvanga khati taka mangang kha ni ang maw tia kan ngaihtuah chuan party lian inti pahnihte khan inthlana an tlin reng theih nan nei hlei lo nghei hlei lovin sem policy hmangin thingtlang mipuite kha a nawp beh tlat thin vang kha a ni. Chutih laiin mipui sorkar chuan an hun bitiamah an tum ang ngeiin vawiin ni thlengin a lei sak ta a. Tunah tak phei chuan ram pumah a ret tlak hniam lai ni mah se, sorkar chuan hnathawktuten an thar chhuah ang apiang chu an lei zawh sak vek tur thu Chief Minister-in House-ah a puang nghe nghe nih kha. Tuna la cho ve hman lo emaw, la khek khal ho hi a haw vang lai an zo anga ret a lo sang deuh deuh dawn a, an la van nei leh zual ngei ang. Hetianga thingtlang lam unaute an lo hlawhtlin hi kan ram hmasawnna a lo ni. Sum an lo ngah chuan khawpui lamah chak khai an lam lo thei lo va, chuti chuan hmasawnna chu a lo rual khai dawn a lo ni. Tin, thingtlang lam unaute an lo intodelh chuan party thenkhat vote lei tuma pawisa sem thin hi a bang ang a. Zalen takin mahni duhthlanna ngeiin inthlan an hmachhawn tawh ang. He social moral reform hi alawm Pu Lalduhawma Chief Minister zpm party chuan a tum bulpui chu ni. He ngaihtuahna hi chu hmathlir dik leh thui tak a ni. Aw le, mi tuten emaw mipui au aw channel hi zpm fakna tiin lo sawisel tawk an awm a, a dikna chen a awm a, sorkarna fawng lo vuan tawh te khan kum 30 chuang teh meuh chhung khan eng chen nge Zoram mipuite min lo kaihhruai dan kha kan chiang em em a, politics a Pathian Lalram dina eiru lo tura intiam a, Tlak huama ram leh hnam siam that tumtu zpm party hi kum khat chuang awr sorkarna an chelh chhunga an thil tha tih hi kan fak ve bawk ang chu. Aw le, khawvel pumpui Zofa ten tuna kalphung thar sorkar Mizorama rorel mek tluang taka kal zel tur leh ring chungin i tawngtai pui thin ang u. Kawlnia, Aizawl South. E khai, a van ngaihnawm thin vel e. Aw le, khati zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih chu a lo ni leh ta a. Thu tlem kan sawi ve teh ang. Mipui au aw channel hi zpm au aw a ni tia min comment saktu kan tawng thin a. Zepnak emaw thuthawn rawn lut thinah hian sorkar lai ni lo opposition fakna tur ang chi rawn lut hi a awm ngai lo tluk a ni a. Chuvang chuan ruling sorkar fakna leh an thil tih that te han faka han sel deuhna te bak rawn lut a awm ngai lo a ni. Hei vang hi a ni awm e, mi thenkhatin zpm au a ni e min tihsak thin ni. Engpawh ni se he channel hian party awn bik a nei ngai lo va. Party awn bik nei pawh a tum lo. Chuvang chuan Opposition lam te pawn Opposition sorkar kal ta thil tih that te pawh sawi tur an hriat chuan rawn sawi sela kan lo ti chhuak chuai chuai dawn nia.